tunchum zirna huanga chuan Hmeichhe Tleirawlte Harsatna Chunghchang kan soidon ani Hmeichhe Tleirawlte Harsatna kan ti hian tunchuma kan thlur bing tur chu thinei chungchanga ani a hei Tleirawlte hi kan lo thang chho zela Tleirol kan ni hianin chanthi kan lo neia chanthi kan nei hian kan taksa a danglamna sang alo om china chuta danglamna chuanin Harsatna to te po kan lo nei china ni chung Harsatna kan nei sang te chu tunchuma hianin engwangin nge ti te chanthi kan lo nei chho dan te antikuma nge chanthi hi kan nei tlang pui ti te le zona sang tam tak tunchuma hianin a om theia chuwang chuanin hei kan program te hi apoi mo don ma abikin Hmeichhe Tleirawlte tan apoi mo dona kan program hi in lo en ngei theinan khanin kan handu sak chewani ti chuan hei kabula hianin doctor laldu chungi doctor a chungi achua ani hi Mizoram Medical College assistant professor ni lai ani a ani hne na chang hianin thubeng war thak tak kan ngai thadon ani hei zona tam taka sia chuwang chuanin I zona lama kan lun hal mop mayanga ama sabera tan chuanin hei Tleirawlte chanthi kan lo nei chawa kan han thang chho zela heta hianin I kan taksa a hianin danglamna alo om china chu danglamna chu engtiangin nge alo om ti kha ma sabera tan khanin minan changla amle anom ome he chanthi kan han ne hianin Tleirawlte Hmeichhe te kan puitlin na lam kan zo na konga ato ber amor bok tu chanthi thisen sera jagat thisen on chhuak hi nia hemi ma hianin Hmeichhe no pang chu kan thluak a hian hun ni hypothalamus le pituitary ti oma sumi le tin sibom hemi HPO axis ante chu zoi muangin aron chang puitling tiala kumkwa kan ni achang hianin nute ron chana chin nute chan chu taksa ron chang chak tak nen a in akal kopa chuan kumsom le pa ni le chanvel kan ni hianin ser mula ron chole a chuanin chumin huloka chuanin zakmul aron chole a chuan azwa chan kumsom pahni le thariat vel kan ni hianin chanthi kan ti sira changa thi chwa kha aron omda china chu puberty kan ti hetia Hmeichhe no pang Hmeichhe puitlinga aron in siamna kalkonga ta na poimo tak me puberty chu ani ani chu chuanin kha I chanthi kan nei kha kumkwa kan ni vera changin tina ni mo chanthi kan ne ti la pubertal changes ante hemi kan Tleirol taksa in de chiang nang lang kha kumkwa tangin chana chuanin kumsom le pahni le thariat ve kan ne hianin chanthi kan nei chinta chu omje chu kumkwa tanga kumsom pahni le thariat ve la khan khatiang ang danglam na kharo in siam puitling to chin ti na ni a chu wan chan a hun chung hi internan kan taksa thawle chera zirte mo tin kan genetic nge khatiang kan in thla chona zirte environment antia kan ili in zong khan kha thunun ne ma chuwa chan kumkwa kan nge chang kumsom provel theng han khami danglam na kha ron puiting ta china ni ani chuanin kha chanthi kan neya kanom dan pa ngai chu alo ni mela chuta chuanin pa ngai lo kan ti hi engtiangin kan share theyang tuna kan soyang khanin kumkwa tanga kumsom paruka khanin khamidang lamna kha ain siam puitling ta kumko ma chanthi te mo ane ni chuan adanglam adik lauti nani enti nge anga ya kumruk malama nute umte se mulchote ompechan enti va turti te ani a tin chu tunlai kan ele in le khai kan taksa in soi na kan ne tam to lutuk lo wang hian le no pang atlang puin kan khal de tlang pui to wang hianin I period hi kan nei ma to chanthi khami thiput kumso bani le thariat vera ron thleng tur kha kumko ma thlen chuanin entirel vatur ani a chuan sumi ni lo delay puberty antia ahun pa ngai aya tlaya pola nei lo angchi endinan nute umte ser mulcho ti te le zakmul cho ti te kha khati ang danglam na shim le taksa ron chang nge ron chang zot mai khati ang nei mi alawa kumsom bathum thlenga om chuan in entir va tur ni a chuan nute umte oma khati ang angchi kan soi zakmul cho le
ser mul chaute nei tho sia amaro chu chanthi anei me lo chuan kumsom panga atlin achung chanthi la nei lawa chu tiang danglam na anei tho si chuan kumsom panga in tirvat turani tu a lo om viau em tiang in nge puitin thleng khanin a hong thei dan apoi mo khop me hei tunai hianin khatiang ang kha mizo a hian kan tam shan lawa tam chu amaro chu van duai pathiana siam danglam te poti ila khatiang chi te po khan lo om ve china kumsom panga ni thleng poa infantile lantia no pang ang maya e nge nyang nute umbok si lo eng ma danglam na khatiang tleirol chhuan danglam na nei lo te kha e apoi na chu an chante lo chu china chanti nei malu tuk chuan in chana chuwa chanti nei harpo in chana chu thawa tin chanti nei lo nge khami delay amenorrhea tentia delay puberty anga phei chuanin an taksa khana tor emema chi nge achan kha chi sang om theya genetic ti te khatianga phei ka chuanin now pai theilo khati ang case kha tam emema tin an toi boka kumsom pathuma khan lo mu chhuak ta se chuanin an chan theina turte le an hormone ma mo ang chi sang te khape in an mani an nu te sanzong ang kha chu han sang phalo ma se han chen lo ma se enge mo chen tikhan kanin boy pui ve china amaro chu kumsom pasare te kumsom ni le pakhata te rongkal chuanin ak ni turang ang khan taksa lo om to china wangin ti le chuan tu va kom lawatin an ru te po amoi ma emema an ma ni ma mo turang damdoi khatiang enkol na khan dong man lo china chuwang chanin kan fa te kumsom pathuma nute pola umlo ni chan entirvatila tin chanthi kumso panga po ala nei lo ni chanin doctor iron panpui wat donya apoi mo he mai chu chu e chanthi kan nei harani chuani kan doctor soi ang khan in entirvat tur tina ni chu chuanin e khami case kha chu loka san zeuta ila e chanthi nei chungchang a khan han lu ta ila he chanthi kan lo nei ta a chuta chuanin e bol hlo chhuak hi alo om thina ni hmeichhe a chuanin bol hlo chhuak kha chi sang rong sang te poin alo om thina i white blood te kan han ti maya discharge kan ti te kha hi white blood ani reng eng bol hlo nge lo chhuak thing pha soilena nya hi white blood kan ti hianin avar ani lawa le thisen ani lawa bol hlo chhuak discharge ania mis a medical term chuan chu kan chul mora tang hian khati angkha aronin siam chhuak thina chu hormone na tho wanga nia ka he mi cha chan hormone che ni engi apui bera chan estrogen le progesterone kan nei ta tin mi pa hormone tlim te po androgen te po kan nei tel via khang tin kan period da na zerte kan period cycle kan ti an thinan mi cha chu period mumal pa nga ya chanin ni som ni pariat rang ni som thum panga som thum pariat ni som ni pali changa som thum pariat a huang zau devin khami inkar da na khan thi kan nei china khami kan thi nei khan kan hormone te kha pakhat atir bera chan estrogen ron sang via wa zoi na ron kan niama chum hnuwa thi ka chi aron chhuaka te khan progesterone te ron chhuak le china khang in kan bol lo chhuaki athunun ema atira chuanin inge a tamwak lawa kan than period zo che chu thi bol lo chhuaki tamwak lawa chuan te khan chi aron chhuak chawa an kan period inkar lai holvela ni somni period na kan period ani chuanin atlang puin ni som palina akar ni na khan thi kan chi kha chhuak china chumi chi chhuwa lai chuan chu chua nuwa chuanin kan chul mor ina bol hlo chhuak asiama kha discharge asiama kha aron nge khami thi chua pi inte kan ti chi chua ma che kha chuanin artui var nang ang hian sei takme na om dia theya dikhan he i engen yang toilet ko mote pon inila lo fan thador china tin om mel hi nap ang de pon om chin ni chu mase ti khan chi an chhuak ta che a khami kha progesterone hormone aron in siam tamta a khata che khan khami fan dia theya kha cha takin engen yang tamlu tuklo cha tak si khan khati ang fan thei to lo khan ron om vele china chan kan han period don na ya tiang khanin danglam na kha new kharon om ta china ni chuan bol hlo chhuak kan ti hi
mấy chia giống giống như cần này anh trên chu cần tác sa azrin tháo điều tê chia điều tê cần tác sa xịn na azrin trên chu ang điều chi tê trên chu hul har tác chi tê bộ cần về bốc anh mi chuan in khata khanin hei bol lo chuak ro ro a po khanin I rim nei mi alo te kha a ta rim nei lo kha a lo em rim nei chi te hei rim chideu te po hi lo thei ta ni chu me cha sang I harsatna an nei te zinga mi te ni a rim nei chi te hi a lo rengem engtianga hanin enkol dan tur nge ti kha ole kha zo dang kha thatak me ani he chen cha din bol lo chong sel tu ka kat chaw vek ten thia amar chu bol lo chwa hi chaw na tham tur ani ai ma in taksa chaklo lu tu khian bol lo chwak te po tu na kan sueng khan kan taksa achakle chaklo zin kan hormone level kha adang lam lo ta chu chuanin kan bol lo chwak te po kha aron thunun ta vek ani chan bol tho chwak me chia tin me chia me apa in hanti la rim nei kan ya abik takin kan kabor kan serveli he rim nge monin deu men nei vek ani amaro chu peculiar smell antia he me cha chang kan ne rim se shan lawa toklel shan lawa tin bollo chuak hisel pa ngai chu ni thakpu asiam shan lawa chu tin tam deu po ani lawa khatiang kan soi ang khanin china kan soi ang khanin kan period hun azir khan kan chi chwa do na te chi chwa to nu period don nai period zo te khanin atam lam te le khatiang a consistency antia at engeniang aron a cha lam ti to mela khatiang ka in thak ve reng china ni chuan atpa ngai lo hawa chuan rim te lo chia tin arong te lo dang lama a chen chu a enga a chen chu a lo shinga rim tui lo tak tak in mi bula nom lo te pon the tin tam em the boka tin a chena chuan taina te po siam china play role de tan kan soya mi pat mi chet na mala him tura han ngai ta ela tamzo chunga chuanin emi kan bol lo chak tam kan he harsatna kan han so yang chin hi chu kan nei le in mu ma lo wang te po hian ni ve china hormone control tu kha kan ele in atang ve kan e wangin tin chuba ka he hostela na sate hian in ele in lo mu ma lawa tin duang to kin ma ni inti fight lo har ve chin de te po ani mai theya ya khanin muar an te fungus candidiasis candida antia khatia infection te po kha china chu chuanin thakte siama tin bol lo chak po var bong te khar cha te ang te ponaron siam china chu mechia kan mi pat mechia na kan mang to emo mang lo emo za somsar I chuan kan dam chhungin voi khatal chu kan nei turani ti te po kha le khabuwa a in ja dan chu ni engemo chena chon kan nei thei ani chuan chumi ni lo he tlei rol kan nun dan te po kanin uluk dan te le van tuai pala hum swal dai te po theya khanga khanin kami kan bol lo chhuak kha tu na kan soi ni lo deu mo STI kan ti ang chi awanga bol lo chhak rong rundang te po kha ve le theya chu chuan taina te tin anasa chuanin chhul nunga te nai te siam tir theya zeya ngin yang zai pui to han ti fai ngai han thwa fai ngai mo han pai fai ngai khop ten oma chikong te lo ti chia tin khosik lo antibiotic e mai bo ni lawa in chiu chi thlenga boi pui ngai takte po emi siam china chuwan chanin mi pat me chan mang to le to lawa khan bol lo chwa infection ro po khanin achan khai nang lo china ni ani chu ai beng va thak hle mai ti chuanin khami arim chhia chungchanga khanin he arim chhiat em awangin pads te an lo sheng ta panty liner te a chen phei chu ni lengin ka shenga ka thak chara zan mudona chia ka phelti te khan ta ni chuta chuanin panty liner han shen rei lutuk te pads kan shen rei lutuk te hianin a chalo hi kan te boxia chu engtiangin nge a thatlo dan me chelama khan engtin nge a hmong thei dan khamin an shilela panty liner shen shim khathil chalo chu ani lawa amaro chu he kan kapte chu kum kar he athuka a lo nong rei tu boka pets ni tina nge panty liner te kan shena kan lo thak pat lo temo kan shen rei tu cha he allergy te po chen chan ne ya sir thak te bulvel lo central te diaper rash ang chi de khan teng te po khan the tin kan he vun ani ve vunin na tom ve wang hianin hair follicle antia sam chona mul chona kha choni khatianga in uprei tu te khanin khatiang ang mul chona te kha
ron châu chuak tur ang te Halloween block ve theya chunga chuanin infection te pawm ve china ron dur te khatiang chi enge achina chon are vele meya han thin lo khan achinai ro chuanin nai te lo pa ya nuam lo heta chal bi tho thlengin chal bi chala be lian de ten ron por ve china khatiang thleng te po khan om ve theya khatianga bol lo chok da salu tuk panty liner chin re ngai ang te kan ni chuanin interval vat kha a him berani ani chu ta chuanin nia Tleirawlte hianin Harsatna tam takha an neia panty liner sheng ngar me khan box sia kha an sha chakin kan ringa ti chuanin hey PCOD kan ti le PCOS ti hi a oma hey himin han shil fia sakle ta la PCOD kan ti le PCOS hi thil thu mun ani em thil dang lam ani em enge ani che khamin han shil la le PCOD mana chuan hanti ve khang langela PCOD tin kan zero dona chuan PCOS ron thlak to thil in ang ani a disease nat na chikhat ni lawin syndrome thil chi shang kai noi ni ti anti wa khan PCOS kan ti ta PCOS kan hanti hianin mi tam tak chu dam nge dam lo tam tak chuanin doctor ron pan hianin PCOS kan ya anon te atin ultrasound na te po enge niang polycystic ovary ti tenon ziawang hianin PCOS kan nei tenon ti ngal thina amar chu kha PCOS ti na ani lawa PCOS a chanin thil chi thum poi model de kha ombe ni biochemical an te thisena mi pa hormonal an sang turani ti te ultrasound report ta chi in siam mumal law enge cystic kan ti wang khan bok om ti ni lawin chi in siam chi ron in siam lian thailo chang tha thelo kha chibo ma khanen khol khom ta tur chirani chu polycystic kan tin chan tak po ni a chuan chumi ultrasound report omte tin ultrasound a pong kha mi chaw lo kha chibom chu chumi ai chana lo lian tur ani 20 cci na lian ang ti ang chi te tin ama han in reng emo poin enge nya maibol to ate mo pimples ekni kan ti ang si te tin ahong ate po enge nya ngo kha ti fai chak om em ang chi mo bal kha kom de acanthosis nigricans ten tia tin atlang puin khati ang kha an thau ve chin boka tin chuba ka period mumal lawan nei turani ti te kha khati ang criteria kha om china chu PCOS kan ti tak chu ani ani chu tun lai hlei ro la hianin khang PCOS kan ti neih an tam ta em maya kan ate lo tui to sia tiang lama te po hian kan diet khan chinai choi ang khan maintain anga ya maintain lo te tan chuanin PCOS po kha nei alo harsadon lo hle tin ani melinarin oma khata khanin nikin zela an lo upa zelanga period thailo reng ta se pasalte lo nei in fa te lo nei du ta se engtiang in ye nakin zela khanin an mania ngonga nei theidan tur khan soile la he thil poi mota kania he tlei role te anu le pate an pi le pute an tir puya period of mumal lo antia he thil ngai mo omdeu me ni anu le patan tele dam kan Tleirawlte enkol tu abik takin phecha enkol tu te tan hianin kan sha da poimo he tun la ya chuan kan ele inte lo tui to mui mer kan lo nei chato a kan lo nge kan ban phak lok loka cheng som man nge nyang thil mom tak tak amo kan taksa shesel na ni lem lo balance diet ta tel me lo ang si shang e tur tam to a tin he fast food te frozen ti ang si thil shang he e tur tam to em mani chu chuanin etia kan PCOS a chuan han soi zum le la nge period mumal kan ti le mo period mumal lo kan ti hi tuna kan obstetric kemi ngai ni lampanga federation lian ber ina sanghi somle preta tan soya chuan period mumalati a chuanin ama ka chuanin ni som ni pared na period tur ti te khanita tuna chuanin ni som ni pali changa ni som thum pared in cardana voi khatala period nga tin period rei chung po kha nili le chan ve changa ni riat ani turani a ti te anita chuan chumi chu a omzia chuanin thakhat ku engene thakhat le kar khat vel da khana period ve thei ti na ni chu chan alo bera hi te tiang ani kha chuan voi kwa vel kha kum khata hian period tal turani chuan khami aya kan period le mani ero chuanin treatment kan mamo ti na ni a treatment kan ti hian hi kan peng lok ani chu treatment kan ti hianin enge damdoi e ringot kha ani lawa thil sang kha in
pola so nga tinge PCOS ti period mo man lo te nga tinge kan lo nga tinge treatment lak tu in antir tu te kan ti na chan kan ti chuanin kan period mo man lo hian kha nge skin lampang te pon in la tlerol nal mel tak tak me chelo tak tak me makeup nge nal tak tak ne rong kal ma se mai bol na sa deu te tin a then chu chu tiang ni lem lo khal tak me ni china kan sui ang chi ngonga bal khak ang deu me no thak the si lo nei te ka tiang khan khang hote kha mai bol chu kan chewa mai bol to chanin engi moni sirte po om china so kan mai bol chan kha kan he hyperandrogenism ante kan hormone imbalance sol tu ka wang khan kan me che hormone pakhat estrogen tik alo sang to ka chu mi pa hormone a khan asanu tu cha in le ta chinta mi pa tlerol chuak te po he chen chu an bol to chin he an la puitlin tak tak ma si han kha tiang de khan mi che po khan kha kharon thleng ve china tin insulin resistance ante a zum thum mashwai te po an lo nei ve to china tin kha tiang kha akal zera ni chuan an period amumal lo char chuan hemi chul bang kan te endometrium hi an chul bang kha mi kan period aron sa thlaber china kha period mang lo chuan alowin la khoma ti khan acha tel tela chen chu chawak lo ma se he cancer te po pan nge control ama at indam thei to lo ani ang cha khanin chul bang po alowin la cha char chara hormone a balance ri lawa khatian period thei si lo chan zoi muangin cancer an chang thot chota chinta awan doi de wa chan kumsom thum pathum a than thi nei changa period mu mal me la kha kumsom thum pathum a chan a chul in nga ka cancer to kang khanin kumno pangte te a cancer nei na chan a chi a omatin period me lo chan chi kha chuak lo ti na tipo ni via chi a chwa lo chuan naw pai thlengin harsatna min siam se me matin chronic and ovulation an te re takhatianga kuma kumte chi chuak manglawa period po mumal lo chu chuak manglaw om char chuan nupui pasalan in nei nuwa treatment enganga man to pu han pe ila lo thling ta lo naw pai ngai tamia lo tur ang chi te po kan hu ve no to chumi now pai thailo infertility te tin cancer te metabolic syndrome antia kan ele in adik lo wang te kan lifestyle dik lo wang te alo ni bok nen khanin bp sang zun thlum chuan bp sang zun thlum le awan do chuanin chulin nga cancer khati khan nei pha da chin ani ani chuanin khang PCOS nei te kha I harsatna sang tam takhan lo nei rin tin ani ta a chuta chuanin engtiangin nge an mani po an lo in en kolanga tin nang manin engtin nge en kol dan kha in lo shil in lo en kol dan kha ole PCOS chu tihan kan soi aga he mi tam tak anonin antir china PCOS kaneya antia period mo malaw kha nga ya ten neya ani tur amo te antia tin chi te po alo har sa ve bok nen thil akai noi atam em wangin a enti he akan en kol dan to hanti me la te nga chuna poimo bera chuanin chan thin nei achangin kan chan nei lo kan dang lam na chang khan kan taksa za asom ni pani hi thau ani lo chuan khamno khati angjat vel tal kha thau om lo chuan chan thi nei khati angdang lam na tlerol chwa ron dang lam na kha kan nei thei lo ni cher lu tuk te tirnan nan na ben bun nei te ho khanin ka chan thi ron nei mo te kan har sap the mi mani chuan sumi epchia chuanin thau le lu tuk mo khal le lu tuk angsi po khanin chan thi ron nei vaten har sa de chen khata chuan kumsom pasari mi han in re po mung vek mai mo anun dan an soya chuanin zingdar som pakhata athawa zana muthun anei lawa phone a khoya du a e tikhan ka chu kan soya chuan poimo ta chu eile inte nundan taksa soi te kha poimo ta du khani chu tunlai no panga hianin ni china kan soya khanin kan kot kai loka thil tur tuin nai tak me no panginan du om chi tam taka oma nu le pate po kan film khorangai le a khatiang alo tam lu tu an e nem lu tu khan an taksa thau lo tama thau kan mo tok aya tam a oma chuan
thảo hi Hmeichhe hormone kami estrogen kan ti mo sex steroid hormone an ti nge kami ron in siam chwana bulka cholesterol thau kan ti nia a thau amum enteran vuk sa thau e le nem tel mom po asan pai na in e vak vak le nem te po anon ti chena amai ro chu kan nei le na mu mal lo entenan balance diet kan te carbohydrate chu ti za chu ni tur ni a protein chu ti za chu ni tur ni a thau ti te chi sang sang khatika ni le khabo te po kan zir china no pa pon a khazom sham sham tur ni a ta khanin entenan cho po kan du item kan mamo tok item kan lo ya apai chwana tur in kan engeniang kan in soi le pesi lo ani chuan kha thawa ba khan in khol na tur nei la ta cholesterol la in detleta tin ai atlang puin hanin zota ila enge chokmia idu ber alu enge imagine alu artikan dal thaishing chu tun lai no panga bi thlen e mang to long thina ni tin school kan kalpo in ke in kan kal mang to lawa school bus in kan in kot ka yan non lama ani lo chanu le paten motor mo scooty ten mo he tu hulan minon min thatlang pu to ke enge nyang man lai anga kal dol ka an nei mang to lo thina khanin kan hormone PCOS te po anin taka chuan achungil ber chan hormonal imbalance an te kan hormone a balance lo awangin kan taksa in balance lo awang khanita khamiti balance te tu chuanin ataksa lo khol khom sa te kan lak lu te kan man rol kha a in khwang ro lawa a in buk tok lo chan ti khan hormone ate balance lawa chu period mu lo kha siam ta zela ni chan chu PCOS bul pakhat po nia tin genetic te in kha chon te po hi awma soi chu ma tin vaya po chu he vai ma phe chan tam em ma nge ne nga chen phe chan in an mul po ziat pe to lawin hirsutism an te samcho na sal tuk te mul cho na sal tuk te phan ni zo wa ero chon chu ti em chu kan lo lo mi chuan asiata chuan chan PCOS kan ti te le period normal thailo khatiang chi ho khachu abul chota chuan tu na kan soyang kan eile in te kan taksa in soi zoi dan te kha kan ngai poi mole zora poi a poi mole ani tin voi khat diagnose to a he kami ultrasound report te mo khatiang nei to wang khan he mana chon kan ei chinti kha tok mai kan hinga mo he kai chu PCOS kania ti ang ai ma khan tin poi mole dewa ka sha chu he ultrasound report nen ten kala he kale ka ultrasound na hianin PCOS nei min ti intia mase kha ka he le khabu ate po ain ja ka chiang takin le naw pai thingi le period mumal taka te po kamichibo ma chi chang thelo kha a om khom ve chu chinna chu pa ngai naw pai theya po ni za zela somni pangai han khami report kha eng tik emo hian an nei ve the ani chuan chan voi khatal to sound report te wang khan rilu ti no lo tu ani ti hakan soi ten tu ani abeng wa thak le mai ti chuanin zona boka lu le ngata ila khang PCOS nei te khanin doctor te an lo pan chin ta doctor ten damdoi an lo cho tok mai ni chumi damdoi chu an lo eya engemu ti chen chu an period ve the mai amai ro chu anu loka damdoi an e to lo nuwa khan angai ang bokin ti khan cycle ngai in nom le ta an period thelo le ta khata khanin engtiang in nge hi ti dan ni ang doctor te damdoi chu kha reng ta se ti chi kha ni om si lawa khata khan engtianga in en kol tur nge nyang poi mo chin khop me ya he damlo anon kala chumi doctor aizola chan acha cha kapan zo to ti an be dong tak me na ron lu china hita poi mo ber chu entenan to na be enterna han beta ila nula pakathi ko thlani chonga period to lota ultrasound kan hantia chul bang polo cha to be hawa tin achibo ma ti po tuna kan soyang khan khatiang chi thang thelo te khalom cheuta apoi mo bera chuanin ni china kan soi ang bo khanin a period vat kha poi mo ni chu naw pai lo ti confirm to nuwa kan naw pai lo nge ti sha to nuwa khanin a chul bang cha lu tuk ti in lo te ti tlak chin kha angai ta atin alo cha a chen phe chu period lo zin lu to ka bang khan chul bang in la cha tur wak po om to ro chin ta yang khanin kum khata chu alo bera voi ko vel tal chu period tur ne ni som thum pare da na po period don ta ila khatiang ni lo chan tu cancer te thil chang harsatna kan soyang kharon othleng don ni ta khan treatment kan hain peta a doi re chu voi khat entiran balhla po eila
darkar thumbe chu kapur me the anuwa ka taksa khana kangal levek do na mangal do ni khaten de kan dam doi po kha khami laite ninga chungte e te kan pi phodan period a chuan anuwa khanan period kum khata antina then pe chu voi khatma period lote voi thum chau period te khanan omta tiang khanin alo pera voi ru ka tanga voi ko period hin tu khan dam doi in dan na kan ti me yak me chuan maseni ne taka chuan hormonal pilan nia period ti regular dura kan pek te an ni china khande khanan peta e lai ba ka chan na thok don lawa apoi mo ta ber chu na china kan so yang je khan kan e le in te exercise khami kan hormone ti ain buk tok che om tir thei tur khan kan thok chua kem ti kha kan thok vem ti kha apoi mo re ne mani poi mo khop maya hei kan program hi Hmeichhe lam Harsatna ani angin kan Hmeichhia te abikin Tleirawlte kan ti te hianin lo en nge se kan du saka tin hei kan zona neih hi ala tam sia tuna tan chuanin episode khat angin kan kaldona tun episode khat na chu kan zo photanga episode ni na kan soi chun zom dona nia